ole thlirtute in sawain atharin chi bai kan buk cheu ani hei YouTube a ka hlo tlem zong ron lut ve a chumi chu poisa tlem kan han tho kan han ti bela TV thar han lei ve de nge ani lomum khop mai subscriber te tin lom ngai chua a mu nom te chiam lo le ngai nom te chiam lo chung pomin han thlir sak ram tu te chunga lawmthu soi ka ba hle maya kan lawmthu kan han soi ani hei kan han thela ti chuan kan han fit ranga hei TV ama a kan nei kha hlui deuh to a chia in om deuh renga ti chuan athar han lei ve a tur reuin kan han thredewa ti hian kan han lei ve le ngot mai ni YouTube plo tlema zong ron luta ti hian tlema zong poisa kan han bela lo ron lut khana dai lo deuh hleka ti chuan ti hian TV an lei ve ni World Cup te hnai deuh to boka World Cup en nan te po achak omi kan han ti dewa nei te chiam lo chung chungin akau na poisa om zong zong rut chuak vekin chuta nei sa tlema zong han tho bel bokin mo an kan han fit tra anga tra nge thalo te kan han en don ni hei hian kan han fit vel dona stand te kan han vua vel lok dona ni hi hei lomom hle ni tianga min thlir sak tu te tin subscriber fel tak tak te lo mai chua lo thlir tu te zara hetianga TV thar kan han nei te hi lomum kadi tak seta hei kan han en chinanga nakina athange thalo te lomum khop mai a hlim om ani hian TV hi Samsung ania inchi som thum le pahni ani a hian midang ta na te chuan a holam ang reng viau te poina hriat ta maro chu kan tan chuan a hlu ve ang reng viau ani chu tiang vel chu ni ve a ni tianga thil thar han nei hi alom om du ang reng fu mai a hlim po hlim om viau mai a ena chak om to viau mai ani khi hian han thlir ho te po chak om nakina han ti fel se tuna takhen kare na kal lo a han en ngal don pona en theiri lowa karen hi ron kal trep to a ti chuan kan nang hei a om ang ve thup mai moi khop mai TV hi inchi som thum le pani nia aya lian po poisa han nei ta te rengila hei aya lian chu kan in nen po hian a in rem vak lawa in a lian lutuk lo nen hian TV han nei ve deuh nge ani hi YouTube lama me subscribe tu te tin mian thlir sak tu te zara an fel boka tlom ngai chuin an ke ni channel te mian thlir saka an lom tak set ani lawmthu ka soi ani hei a om ang chho ve ta thlup mai a han lom ve o en tu na tanga rei lo te a TV hei kan en thei mai don ani hei thata khop mai a fia po fia thadone van lom mem lawmthu kan soi ani